Zawlsih Fachuam Pasaltha Ralhnawla Bung Sawmpathumna Ziaktu Sangtea Renthlei Khua a lo thim zui ta mai bawk nen Lia zuk li luh te pawh chuan engmah an zuk hmu bik ta chuang lo leh zel si a. Meichher chhikaiin chu lai li chhe vel chu an han zawng kual a, mahse, hnuhma leh han chhui zui tur thil tak ngial pawh an hmuh lem lo avangin Valupa Thanruma chuan, Eng pawh ni se zan thil a ni tawh a, inzawn tak tak hleih thei pawh a ni tawh lo ve. Haw phawt ila, naktuk zing khawvar rualin tlangval zawng zawng chawfuna thawh chhuah vek tur. Zan lamah inchhungte chaw infun fel tir nghal dawn nia. Tia thu rawn pawt chatin zan thilah chuan han inzawn zel ngaihna a awm ta chiah lo bawk a. Khaw lam pan chuan an inzui haw leh ta rih a. Mualdung an lo kal thlak tawhnaah chuan let chho lehin chutia an let chhoh lai chuan Ralhnawla chuan ral lehlam han hawi let vang vangin Khawchhak lam atanga thla rawn chhuak mekin a chhun enah ral lehlam mual pangper awih laia kham awm lang paw vuk mai lam chu a thlir vang vang a. Chu lam chu naktuk lama zawn ngei a tha in a hria a, engmah phei zawng a sawi chhuak chuang lo. A tuk khua lo var a, a hmatlaia val upa Thanruma thusawi kha hre rengin Zawlsih tlangval zawng zawng te chu zing var ṭianah an tho va. Ni a lo chhuah meuh chuan Zawlsih khawlaiah tlangval vei vak hmuh tur pakhat mah an awm tawh lo. Chhawkhlei mual lamah bo zawng turin an liam bo diak tawh a. Ralhnawla leh Khualkunga pawh inzui liam ve lehin Ralhnawla'n a rinna lam, ral leh lam kham inchhawr dawh thluah mai bulah chuan ding dun vang vangin Ralhnawla chuan Helai kham chhawr dawh leh lungkar vel hi ka ring hlel tlat mai a, han dap chhin teh ang hmiang. Nangin vei lam atangin rawn dap chho la, keiin ding lam atang bawkin ka dap chho ve dawn nia. A han tih chuan Khualkunga chuan a lu a bu leh nghut a. Kham inchhawr dawh chho zui maiah chuan an lawn chho zui ta a. Kham sang ang reng fe chu ni mah se lawn a harsa lem lo va. Awlsam ang reng takin Ralhnawla chu a lawn chho zel a. A chhawr dawh pathumna a han lawn chhuah chuan kham chhawr dawh mihring tan pawh a duh tawk a kal theihna khawpa kham chhawr dawh zau laiah chuan han chawl vang vangin hnuai lam a zuk hawi thlak chuan kham hnuai lam lung phena eng emaw thil dum a zuk hmuh avanga tlum zuk ni awm tak hi a zuk hmu thawi hman thuak a. Hmuh nawn leh tuma a han thlir vang vang pawhin hmuh turin a rawn inlan duh tawh lo. Ralhnawla chuan a hmuh sual palh mai mai a nih ringin a ngaihven zui duh ta lo va. Chutih lai chuan kham chhawr dawh tho a piah lam deuh atang chuan Khualkunga chuan rawn au lovin Ralhnawla chuan Khualkunga awmna lam chu a pan phei zui ve nghal thuai a. Khualkunga a va hmuh rual chuan Khualkunga lo dinna bul lawka naupang pahnih lo mu zawi reng te chu a hmu nghal thuai a. Chu mai ni lovin naupang pahnih te nikhaw hre lova an lo mut derna kham chhawr dawh bang lamah chuan puk tha zet hi a awm kalh mai bawk a. Chu puk chu puk zau tak tia sawi tur a ni hauh lova. Mahse a thuk hmelin a chhung lam pawh chu a thim ruih mai hian a hriat a. Khualkunga chuan, Helaiah hian ni khaw hre loin an lo let reng mai, a lo ti ve bawk a. Ralhnawla chuan engtia chhang lem lo chuan rawn pan hnai zelin kham bang lama puk awm ruih mai chu a thlek vang vang thung a. Naupang pahnih ni khaw hre lova lo mu zawi der te ai mah chuan chu thil ti theitu naupang pahnih te helai khama lawnpui theitu chu tu nge ni ang tih chu A ngaihtuahna luah lian ber tu zawk a ni. Puk chhung lam chu a han thlir vang vang a, a thuk thawkhat hle a ni tih hriat takin a thim khup mai. Naupang ni khaw hre lo pahnihte chu an buaipui zui a ngaih avangin puk chhung chu an bel chiang hman ta lo va. An thiante hmun hrana kal darhte chu in au khawm zelin Zawlsih valte chu kham hnuai lam hmun zawlah chuan an rawn chuang kai zui ta ṭak ṭak a. Kham chu lawn har tak a ni lem lo bawk a. Theih ang anga intlarin naupang pahnihte chu kham aṭang chuan leiah an la thla thuai a. Kham lawn har tak ni lo mah se, duh ang anga chet zung zung theih a ni chiah lo bawk a, rin ai takin an rei ta phian zawk a. Naupang pahnihte an zawn hmuh takah chuan a zawnna tur siamin thenkhat an buai zui nak nak a. Rei vak lovah siam zovin khaw lam pan chuan an inzui haw ta thluai thluai a. Chutia him taka Lenga leh Khama khua an rawn chuan kaipui takah chuan khawchhung mipuite pawh an lawmin an hlim tlang viau niin a lang. Khualkung atan erawh Pu Khuaiho thinrimna leibuaka awm tur chu a chunga a thlen zan a ni ve ta thung. Zawlbuk an chuan kai atanga reilo te ah Khualkunga pum chu rawn nain reilo te ah a luak zui ta nghek nghek mai a. A tirah chuan a pangaiin luak mah se a luak nasa tial tial a, a tawpah phei chuan thisen khar hlir mai a luak chhuak ta mai a. Kar lovah amah chu chavin nikhua pawh hre mumal mang lo chuan a let tawp a, a che chang peih lo zui nghal chu a ni mai. A nat dan a rangin hun rei lo te chhunga thil thleng a nih avangin Zawlbuk lo chuang kai tawh Khualkunga awm dan hmutute chuan an ṭih ru deuh a ni tih a hriat reng mai. Heti mek lai hian Ralhnawla pawh Zawlbukah lo chuang kai ve mekin a ṭhianpa Khualkunga Zawlbuk chhuat daia thisen a luak chhuah nena inchawhpawlh nuai a lo let reng mai a han hmuh chuan Khualkunga chu a pan hnai vat a. Ani Khualkunga lah chu a rum dat dat tih lo chu a chet pawh che sawn eih lovin a mu zawi hnuang a. Ralhnawla chuan a pawm nawlh a. Tlangval thenkhat khan ball pu min lo koh sak rawh u aw. An in lamah ka zuk hruai thla ang e. Tiin Khualkunga chu a han pawm kang a. Chutia a han tih takah chuan tlangval dang pawhin rawn pui zui ve nghal thuaiin Khualkunga te in lam pan chuan an liam zui ta a. Khualkunga te in an thlen atanga rei lo te ah Bawlpu pawh rawn thleng zui ve nghalin Bawlpu chuan Khualkunga chu a han en a, a pum te han dap sakin, E khai, Khangpui zama thawi a ngai a nih hi, han ti zuiin ar chhiar a lawi tawh. Ar pahlui sen pakhat chu an va man thuai a. Khangpui zam hi ngawr leh pumpuina leh natna dam thei lo thawina atan an hman thin a ni a. A thawina atan hian vawk, kel leh ar pahlui sen hman thei a ni. Khualkunga thisena a luak avang hian bawlpu pawhin pumpuina lamah a ngai a ni mahna le. Bawlpu che vel chu an lo ngaichang thap hlawm a. Bawlpuiin a thiam hla zawng zawng chham zova, a thiam anga a han thawi hnuah pawh Khualkunga chu a awm ngai rengin a la awm cheu mai. A harh phah lova, han zia deuh awm hmel pawh a pu chuang lo. A saisir zawngin a mu hlawm reng ringawt mai a. Bawlpu chuan, Tikhan kan thawi tawh a, Naktuk lamah zawng a zia tawh mahna le, enga ang ta lo a nih leh kan thawi nawn leh dawn nia, a ti a, Khualkunga te in chu a chhuahsan zui ta a. A hmel leh hawiher chu Ralhnawla chuan uluk taka lo enin Bawlpu hmelah chuan beidawnna ruk a hmu tlat mai a, chu chuan a ngaih pawh a ti tha lo kher mai. Chumi zan chuan Khualkunga chinchang ngaichangin tlangval eng emaw zat chu an thu zui ve a. Mahse, leng hnar ar a lo khuan takah chuan Khualkunga pa chuan, E khai, hei zan a rei ta e, min ṭinsan rawh u. Eng em kan ti lovang. Naktukah zawng ṭha tein a rawn tho chhuak ve mai ang. A han ti takah chuan tlangval eng emaw zat chu an ṭin zui ta a. Ralhnawla erawh chu la ṭhu nghet charin Khualkunga pain, Hnawla, nang pawh min ṭinsan rawh khai. Vawiin lamin hah dawn tehlul nen han mu hahdam rawh. A han tih chuan Ralhnawla chuan, Ka pathang, ka mut pawh chhuak lo ve a. Bakah thiante ni khaw hre lova an leh reng lai a lo mut buah buah bik zawng ka rilrem zawng pawh a ni lo ve. Tihian ka lo thutpui ve ang che u. Nangni zawk kha mu hahdam teh u, ka thiana chu ka lo menpui zawk ang e. A lo ti let zawmah a. A nihna takah chuan Pu Lianthanga te chhung pawhin menpuitu leh awmpuitu neih chu an thlamuanpui a ni tih a lang reng a. Chutih rualin mi hnathawk ha han inmenpui tir chiam leh damlo na zual zan khat mai ni lo, zan hnih zan thum tlaivarpui deuh thaw ngaia inmenpui te phei hi chu. A inthlahrun awm duh khawp mai a. Chuvang chuan Pu Lianthanga pawhin khatiang tawngkam kha a han nei zui ta mai kha a ni a. Chutia ral hnawla a haw ve duh ta lo pawh chu an lawm letling viau zawk reng a ni. Zanlai ar an khuan dawn hnaih thlengin Khualkunga chu a che chang lo reng reng a. Zanlai ar an khuang tan ta mek tihah chuan thawk leh khatah Khualkunga chu a rawn thu chhuak hlawl mai a. Na nei awm pawh a lang lovin a rawn tho chhuak nghal a. Tapchhak a lo thu Ralhnawla leh a pa Lianthanga te pawh an la inrin hman hma chuan rang takin pawnah a tlan chhuak zui nghal a. Sum hmun atangin ar ai tuar tuar thawm a rawn chhuak zui nghal a. Thuk a mau tu alh hlap hlap lai chu pawt chhuakin Ralhnawla chu a tlan chhuak zui ve nghal vat a. Sum hmuna a thil va hmuh chu mak a ti kher mai. A thianpa Khualkunga chuan sum hmuna artui bawma ar awp lai chu lo manin a nghawng a lo seh bung der tawh mai hi a lo ni a. A taksa lam chu a kut pahniha chelin ar nghawng bung tawh chu naute in nu hnute an hneh ang mai hian a lo fawp dawk dawk a. Meichher engah chuan a mit tle rul mai leh A hawiher danglam zet chu Ralhnawla chuan a hmu chiang khawp mai. A thianpa chu amah kha ni tawh lovin eng emaw tibuaitu an awm a ni tih a hre nghal mai a. An man beh vat loh chuan thil pawi zawk a thleng thei dawn tih hriain Khualkunga chu a bawh phei nghal rawp a. Pumrua leh Thahruia pawh Khualkunga hi chuan a khan lo deuh thin kha a ni ngai a. Mahse chumi tuma Khualkunga a han man zet chu Khualkunga chu a lo chak kher mai a, Ralhnawla'n a va man rual chiah chuan na zetin a tal vak a. Chumi pah chuan Ralhnawla awmah chuan a han vai zui nghek a, Ralhnawla chu a leng lawp mai. Sum hmuna thingkhawnah chuan a han intauh dawt mai nghe nghe a. A hnungzang leh a mawng tam bawr chu a na kal al al mai nghe nghe. Mahse rang taka rawn tho chhuak lehin Khualkunga chhungah chuan thil dang awm a awm a ni tih a hre chiang ta bawk a. Dimdawi vak ngai pawhin a hre tawh lo. Rang tak bawkin Khualkunga chu a bawh phei leh a. Chumi tum chuan a nghawngah tak a va rek fuh ta a. Khualkunga chuan tal chhuah tumin tha a thawh nasa khawp mai a. A nghawngah chuan kuah fuh hle lo phei se chuan Ralhnawla chu a leng leh lawp tawh ngei ang. Mahse a nghawngah a ban a rek betin a kut khing hnih hmanga ṭan a khawh ve tlat avangin Ralhnawla chu a tla mai bik lo a. A mihring chu a rek chau thei a nih chuan a chhunga mi pawh chu a chauh ve mai ringin Khualkunga chu thaw thei mang lo khawpa nghetin a ban hmang chuan a rek zui nghek a. A rin ang ngeiin Khualkunga thawchham chu a tlu hnawk a, sum hmun chhuatah chuan a mu zawi leh ta reng a. Hetih lai hian Pu Lianthanga pawh khan lo en ve rengin a fapa ngei chutiang a maksak deuh maia a han khawsa chu a lo hmu ve reng a. Pahuaisen tia sawi tur a lo ni lem bik lo bawk nen. A fapa Khualkunga awm dan chuan a thauah a man a, chet pawh che chhuak ve ngam lovin a lo en tlawk tlawk a. Ralhnawla meichher ken chhuah sum hmun chhuat a tla pawh chu a lo ngaihsak hlei thei meuh lo va. Khualkunga a reh zawi tak hnuah chuan Ralhnawla chu rawn tho chhuak nghal vatin sum hmun chhuat kang ut thut tawhtu meichher chu a la kang zui vat a. Chhuat kang tan tawh lo ling va va tawh chu a han tum zui sawk sawk a, meiling pawh chu a rem zui ve leh mai a. Ka pathang, min rawn pui rawh khai. Khuala hi inchhung lamah zawn lut teh ang. A han tih chuan Pu Lianthanga chu a hawi ha ha a. Ralhnawla va puih pawh chu a ngam zan lo va ni tih a lang reng mai. Ralhnawla chuan, Lo kal rawh ka pathang, hlauh tur a awm lo ve. Ka thiana hi thil eng emaw in a luh chil a nih hi. Han ti nawn lehin Pu Thanga pawh chuan a rawn pui ve ta hram a. Khualthanga an han mut fel leh hnu chuan Ralhnawla chuan, Ka pathang, daiah ka va inthiar lawk teh ang, ka pumpai a nuam mang tlat lo. Tia inthiar a duh thu a han sawi chu Pu Thanga chuan, A va hun lo ve mawle, awm ve reng la ka duh asin. Tia lo chhang ban chatin a fapa ngei chu a ṭih ru tawh hle a ni tih a lang reng mai a. Ral hnawl a tel lova an chhungkua chauh a lo thutpui ngawt mai pawh chu a huphurh hle a ni tih a lang reng mai. Mahse ral hnawla chuan, Engtin a awm tawh lovang, ka rawn kir leh thuai dawn nia, tiin Khualkunga te in chu a chhuahsan zui ta a. Dai lamah chuan kal vang vangin kawtchhuah lungdawh zawlah chuan a ding vang vang a. Khualkunga a dam leh theihna tura pui theitu chu pakhat chiah hriat a nei. Chu chu tu dang ni lovin Sipari kha a ni. Chu chu hmun fianrial lam pana kawtchhuah lungdawh lamah a chuan kaina chhan pawh a ni chiah reng a. Sipari chu hmuh theih tura a rawn inlan mai beiseiin a ngaichang vang vang a. Thawm lah chu a reh ruih reng lawi si a. A rilruin, Parte, i awmna atang khan min lo hre thei em? I puina ka va mamawh em? A han ti vang vang a. Chumi hnu reilo te ah chuan a hnung lam, lungdawh hmar lam hawi lek atang chuan thawm rawn awmin, a han hawi let chuan a hnung lawka Sipari lo ding reng chu a hmu nghal thuai a. Sipari chuan lo nuih seiin, chutia Sipari a han hmu chiah chu, helai lungdawh a a kal chhan ber leh Sipari biak a duh chhan ber pawh chu a theihnghilh titih der mai a. Sipari chu nghet taka kuah vang vangin, Sipari pawh chuan a lo kuah let ve chial bawk a. Hun tam an la hmang dun hauh lo na a, an inngai hle a ni tih a chiang reng mai. Eng emaw chen an inkuah hnu chuan Sipari zawk chuan, I thianpa Khualkunga khan naupang bo inzawnna lamah khan Puk Huai ho thil a ak haw a. Chu chuan Puk Huai ho a ti thinrim a, an um zui ta a nih kha. Heng puk huai te hi fing kherek tak mai an ni a, mihring lakah a pawnga takin kut an thlakin an nawm an makin natna an siam sak ngawt thei bik lo va. Mahse nangni hring mite hi an huat ber te zinga mi in ni thung si. An pawi in sawi loh chuan in lakah pawi an khawih ngawt thiang bik lo va. Chuvang tak chuan an pawi in khawih theihna turin thang an kam thin a, Chu chu i thianpa khan a dai per ta nih kha. A chhar ngei turin thil it awm tak an tawk tar a, chu chu ak haw ta a. Mahse, in a thlen hmain a thil hawn pawh chu an laksak leh daih tho nain Pu Khuai ho thil a lo laksak miau avangin a chungah kut an thlak thei ta a. Khatiang khan a awm zui ta nih kha. I thianpa thla chu puk chhungah khan an kawl a, Nangmah ngeiin i zuk hruai chu a ngai ang. Kan pui thei dawn lo che a. Mahse a tih dan tur chu ka hrilh thei ang che. Arla pakhat i keng ang a. Chu chu puk hnuai hmun zawlah khan a nghawng tanin khalai zawlah khan vawi thum i kal kual pui dawn nia. Thil nuam a ni dawn hauh lova huaisen pawh a ngaiin hlauhna rilru i pu a nih vaih chuan nangmah ngei pawh hian i tuar let thei dawn a nia. Tiin ral hnawlan a zawh hma hma chuan thil awm dan leh nihphung chu a hrilh ta a. Ral hnawla chuan, Khualkunga hi naupan lai atanga ka thian sabeng a ni a, chuvang chuan a dam lehna tur a nih phawt chuan eng pawh ka ti ang. Naktukah puk awmna lam pan chuan ka kal ang e, ti a lo chhangin Sipari chu a nui san san a. Hnawla, ka hre chiang che alawm. Mi huaisen i ni tih ka hria a, chuvang alawm ka u hnenah pawh nangmah hmuh ve che leh kawm ve che ka dil fo ni. I thianpa chu i phatsan dawn hauh lo tih ka hre sa reng a ni. Mahse i fimkhur dawn nia, i ralthuam famkimin keng la, awlsam dawn lo ka tih kha. Mahse, huaisen taka i hmachhawn chuan i thianpa chu i hruai let leh ngei ang. Pu Khuaiho ram chhung a nih avangin ka pui thei dawn lo che ka tih tawh kha. Amaherawh chu ka lo thlirin ka lo thli thlai reng dawn che a nia. Khaw chhungah lut leh tawh rawh. Kualkunga pa khan a lo nghakhlel tawh viau ang che. Han tih chhunzawm sapin Ralhnawla nen chuan an han inkuah leh vang vang a. Ralhnawla chu khaw chhung lam panin a kal zui ve leh ta a. Pen li vel a pen hnu a a rawn leh hawi leh chuan Sipari chu hmuh turin a lo awm tawh lo va. Ralhnawla pawh chu khaw chhung lam pan chuan a kal zui ve leh ta a. Helaia Siparin Ralhnawla a kohna hnawla ka tihtir hi a ziak dan a ni lo va, a ziak Kan lo chhiar hunah pawh a. A u tira a ziaktu hian a ziaktu pawn min lo hrethiam se, kan u tir lohna chhan hi a pa pa a pu te leh thleng pawhin an pian lai pawh a hre vek a tih kha inhrilh dan a ni a. Chumi ni na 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 a han in u tir kha rem teuhin ka hre lo va, a thlahtute nih dan te a hriat vek thu a hrilh kha kan chhiar lang tawh si a, kan u tir ta lo va ni. Khawvar thleng rakin Khualkunga te inah chuan a awm a, zanlaia thil thleng bak kha chu engmah a thleng chhunzawm lo va, Khualkunga pawh vawi khat mah a che zui leh lo. A thawk zawng a che deuh dat dat tih bak chu a la thi lo va ni tih hriatna turin engmah minung a la ni tih lantirna leh hriattirna tur engmah a awm lo. An dah ang angin a mu zawi hnuang a, chu bak hmasawnna engmah a awm lo. Khua a var a, zing ni chhuakin Zawlsih khua a rawn chhun eng at tawh tihah chuan Ralhnawla pawh an in lamah ṭin ve in an in lam pana a kal mek laiin Zawlsih bawlpu Zawlthanga pawh Khualkunga te in lam pana rawn kal ve mekin Ralhnawla chuan Pu Zawl, thil han zawh lawk duh che ka nei a, zep thu a cheng lo. Nizana inthawina i neih zawh hnu khan I beidawng hmel kha ka hmu ru reng a, Kualkunga dinhmun hi enge maw ni chiah le? tiin a han zawt chhunzawm nghal zat a. Bawlpu pawh chu han ngawi zui vang vangin zawi deuh sap hian, Chutia min zawh takah chuan engkim ka han hrilh ang che. I thianpa Khualkunga taksa hi luah tu dang an awm ve a, kei a zawl te chu Tantlang lama mi an ni a, ka zawlte khan khualkunga luhchiltu thlarau sual hi an ngam tlat lo va, chuvang chuan inthawina pawh khan awmzia a awm lo. Khualkunga thla kha an man tlat a, tunah pawh tih theih dang teh chiam ka nei lo. Mahse a nu leh pa te an thla a muan theihna turin ka zuk tlawh ve leh mai mai dawn a nih hi. Han ti zuiin Ralhnawla chuan Chuti a nih chuan tikhuan khuala chu a boral mai dawn tihna a ni maw? tia a han zawh belh zui lehin Pu Zawlthanga chuan, Kan thawi dam theih miau si loh chuan kawng dang a awm lo. Tikhuan an thunun hneh tial tial ang a, a taksa pum an thunun hnuah phei chuan tiin a sawi tlang duh ta lo va. Ralhnawla pawh chuan thil awmzia chu hre pha ve thuaka a inhriat avangin a zawt zui zel duh ta bik lo va. An in lam pan chuan a kal tlang zui ta a. Tukṭhuan ei hma atanga insiam ṭanin tukṭhuan ei hmain a inpeih nghal diam a. Thangsiran Lasi hmanrua bura pek pawh kha ken tel turin a ipte puiah a khung tel thlap a. Chu lasi thil a hman turin nghawng a neih zel dan tur erawh Ralhnawla hian a hre lawk bik der si lo. Tukṭhuan ei kham rual chuan zinga a lo man sa tawh arla pakhat chu ipte puiah a kin. A thal te leh a chempui tah hriam tek tawk akin Lenga leh Khama an zuk hmuhna kham puk awmna lam pan chuan a kal zui ta a. Hla tak a ni lem lo bawk a, fereh san pelh si, niin Vanlaizawl a la thlen hma siin kham bul thut chu a thleng zui ta a. Kham huai ho chuan ralhnawla kal tur thu chu an lo hre lawk ve emaw ni teh reng ni. Chulai ram leh mual pum pui mai chu a reh duak a. Chhun lawnah te chuan sava thawm leh ramsa thawm te pawh awm ve nak nak awm tak a nih laiin thehmeh ang maiin chulai ram pum pui chu a reh duk a. Leia valei sawt han tla thawm tak ngial pawh a awm lo. A rehin a reh tlawk tlawk a ni ber mai. Kham bul thut zawl boruak phei chu eng emaw ti tak hian a rit deuh churh ni mai hian Ralhnawla chuan a hria a. A thil tum thulh phahna atan erawh hman a tum chuang hauh lo thung. A ipte atang chuan ar chu a han phawrh ta a. A hma zawnga ngawi hle hle kha a han phawrh chhuah rual chuan ar chu a ai ta chiam mai a. Chhun lawn mah ni se, a ai thawm chuan chu lai mual chu a khawk raih raih a. A ai dan lah chuan tiril a fan ruih mai bawk nen. Tlem a pau khauh lo deuh tan phei chuan tlan haw leh vang vangna tham khawp boruakin a ṭham nghal der tawh mai. Chutih rualin Ralhnawla erawh mi luhlul a nih zia lo langin a che han hmanhmawh phah awm pawh hian a lang lo reng reng a. Muang marin a chempui a han phawrh a, muang fan reih rawhin, Hei le, ka thiana khan inpawi a lo khawih palh a ni awm a. Thupha chawina atan tiin ar ngo ka rawn keng e. A thla lo chhuah hram teh u khai. Tia ngen ngawl tawngkam han chhuahin ar chu a nghawngah a han tan hmawk a. Sipari sawi ang khan chulai kham hnuai hmun zawlah chuan a kal kual pui ta a. A kal kualnaah chuan ar thisen chu a far zel a. Vawi khat a kal kual hman tawh tihah chuan a lu chung lama eng emaw han thlawk ri deuh hlup a hriat avang chuan a chung lam chu a han hawi nghal thuai a. A lu chung zawnah chuan bak lian pui pui pathum hi a kal kual ang chiah chuan an lo thlawk kual ve a. Chhun pachanga bak hmuh tur han awm ngawt pawh chu thil pangngai zan lo a nih tawh sa laiin awm ti nuam lo tham zet hian an hram chik ngur ngur mai hlawm a. Ralhnawla chuan engtia han tih pawh tum lem lo chuan a kal kual chhunzawm a. A vawi thumna tur a han kal kual tan mek tihah chuan a lu chung lam atang chuan eng emaw hian a rawn tlak huh hlap hlap a. A han in en chian chuan chung bak thlawk te chuan thlawh kual pahin an lo ek khum lek chu niin an ek chu a rim chhe em em mai lehnghal a. Mahse, a thil tih lai pawimawh zia chu hriain vawi thumna tur chu a han kal kual leh hram a. Hetih lai hian in lamah chuan Khualkunga chu a zi ṭalh ṭalh a. Ral hnawla vawi thum a kal kualna chiahah chuan na nei lo ang hmiah a rawn thu chhuakin a rawn harh chhuah rual rual chuan ka ril a ṭam lutuk rawn ti chhuak nghalin a tho va, chawbel awmna lam a pan zui nghal a. Chutia damlo engmah pawh hre lo a let reng thawk leh khata a rawn tho chhuak thut mai leh chawbel awmna lama pan nghal ngawt mai chu inchhunga damlo lenpui a lo chuang kai nu leh pa pitar putar phan chang tawh te pawh chuan mak an tiin engmah sawi mai nachang pawh hre lo chuan Khualkunga chu an thlir thap hlawm a. Khualkunga thung erawh chu a ril a ṭam tawh hle aniang. Chawbel a chaw chu a bar nghal mawlh mawlh a. A duh tawk a ei hnu chuan inchhung a lo thu ngawi thap te chu han en kualin, Ka dam tawh e, tih bak engmah a sawi zui lo. Pawn lamah chhuakin Luka zawlah chuan a va ding vang vang a. Chutia an dam lo awmpui ber dam tha viah mai a rawn thawh chhuah takah chuan Khualkunga te ina han awm zui zel na chhan tur awm tawh hek lo. Khualkunga damlo rawn kantute pawh chu an ṭin darh ta hlawm a. An damlo lenpui ber Khualkunga chuan luhka aṭangin dam ṭha vein a lo thlah liam zel hlawm bawk si a. A mak han tih loh chi rual a ni lo bawk lah taka. Ṭhenkhatte chuan hla fe an thlen hnuah pawh Khualkunga lam chu an rawn leh hawi leh zak zak hlawm a. Khualkunga ber lah chuan a lo nuih let var var zel bawk si a. Chuti teh thuta khual kunga a rawn dam leh ngawt mai chu zawl sih khaw ti ti a tling ngei dawn niin a lang e. Ram lamah thung chuan Ralhnawla chuan a chhungrilah mak deuh mai hian khual kunga chu a dam tawh nia hriatna mak tak mai a neih avangin a hna chu a zo ta nia a inngai a. Chuvang chuan a arkhai lai chu kham bul lung chungah chuan dahin haw leh mai tura a insiam mek lai chuan A lu chunga thlawk kual bak pathum te kha an chiau vawr vawr a. Ral hnawla insingsa mek lai chu an rawn thlawh hual hnai tial tial a. An hram bengchheng bawk si a, ral hnawla chuan a chempui hmang chuan hawl kian tumin a han vai lauh lauh a. Bak pathum te lah chu an thlawk kiang tha duh der lo mai a. Chempuia a hawl lai chuan han thlawk hla deuh mah se, an lo hnai leh thin a. Ral hnawla thin chuan a tuar ta meuh lo va. Engtizia min rawn zar buai reng chu nge maw in nih le? Min ek khum mah engtia tih thu loh? Tih pahin a thal pakhat chu a phawi a, bak pakhat thlawk lai chu tin kual zat zatin a thal hrui chu a han thlah a ri pap a. A thal fang chu thlawk ding zawkin bak thlawk lai chu a taksa ah a thal fang tlang vu chung chuan a rawn tla thla nghal nalh a. Ralhnawla bul lawkah chuan rawn tlain Ralhnawla chuan a han en chiang a. Chutia a kun lai tak chuan bak dang pahnihte chuan rawn thlawh hnaih ve leh nghalin an rawn su thawi thuak thuak ta mai a. Bak laka a thal a han thlah kher chuan buaina lian zawk ah a hruai lut ta tlat mai le. Bak pahnihten an rawn sut nawk nawk lai chuan thil eng emaw han ri huau hi a hre zui a. Chu thawm a lo chhuah rual chuan Bak pahnih la thlawk kual reng te chu rang takin an thlawk bo nghal daih a. Thawm lo chhuahna lam ral hnawlan a han hawi nak chuan rulpui lian em em mai kham ding lam hmun zawl chin atanga rawn tleng phei zul zul chu a hmu zui ta a. Chu rulpui chuan ral hnawla chu a rawn tin zawn ngei a ni tih hriat tak maiin Ral hnawla chu vuak thluk a dawlh a tum a ni tih hai rual lovin a inchek dak nghal ur mai leh nghal a. Ral hnawla chu a awm hmun atanga rang taka zuang sawn nghal dawrin chu rulpui tle zuar mai chuan a awmna hlui chu a rawn va thum dawp a. Ral hnawla chu lo insawn hman lo vaih se chuan Mihring tan han dam khawchhuahna chi a ni dawn hauh lo tih a lang reng mai. Ral hnawlah a lo insawn hman tih chu rulpuiin a hriat rual chuan rang takin ral hnawla lam pan chuan a rawn tleng zui leh nghal a. Ral hnawla pawh rang tak bawka zuang sawn ve leh nghalin rulpui chu kut thlak hmasatu zawk a nih loh chuan rulpui zawk chuan a tihlum thei mai dawn nia a hriat avangin a thal ngul chu a han kuai kul pawp a. Rulpui nghawng zawnah tak chuan a han kap ding leh zawk a, zuk chal meuh pawh a kap tlu der thei kha a ni a, mahse chu rul lakah chuan a thal kah chu chila inchhak fuh ai pawhin a na lo a nia nge tih mai turin rulpui taksa ah chuan kah pawh a kap bur zo lo va, a thal fang chuan a va fuh teih a. Leiah chuan a tla thla nghal ringawt ni maiin a lang. Rulpui chu rawn tleng hnai zui ve leh nghalin Ralhnawla chu a lo zuang sawn hman ve leh hram a. Chutah chuan thil ngaihtuah chhuakin Lasi tlangval Thangsira thil pek kha hman tangkai a ngai a ni tih ngaihtuahin Burte chu a ipte atangin a phawrh a. A thalfang hmawr chu bur chhungah chuan hnim zavin Chumi hnuah chuan rang taka han kap zui lehin a thalfang thlawk chhuak chu a ding phei zawk a, rul lu pheng laiah tak chuan a tlang zui nghal zawk a. Chu rulpui chuan thawm mak tak chhuahin a vial tawp tawp a, thlang lam awiah chuan a lum thla tawp tawp a. A thlang kawrah chuan tawpin a thaw ri hulh hulh a, Ralhnawla chuan zuk en zuiin chu rulpui chu a zal zui der a ni tih pawh a zuk hmu thei a. Lasi tlangval Thangsira thil pekin thil a tih theih zia ngaihtuah pah chung zelin rul awmna lamah chuan a chhuk thla a. Rulpui awmna a zuk thlen thlak chuan rul chu a lo thi fel der tawh a. Ralhnawla chuan a chil han chhak khum thatin a hawhsan zui ta a. Chhawkhlei mual dung chu zawh chhovin In lam pana a kal mek lai chuan a hma zawn thingkung lian ang reng tak phen atang chuan Sipari a rawn chhuak zan zan a. Sipari a hmuh rual chuan Ralhnawla chu a nui sak a. Sipari awmna lam chu pan zui nghal ruakin Sipari pawh chuan a lo nuih ver ver a. Ralhnawla'n a bula lo thlen chhoh hnu chuan a kutah lo chelh vatin, I hmel a hlim riau mai, i zuk hlawhtling a ni maw? Ti a lo be vatin Ralhnawla chuan, Hlawhtlin leh tlin lo pawh ka hre lo, ti a lo chhangin Sipari chuan, I thianpa Khualthanga pawh a dam viah tawh kha, tunah chuan sum hmunah hnang a hlai mek ang. Vawiina i tih tur i hlen tawh bawk a, leng khawthawng ang hmiang. A han tih chuan Ralhnawla pawh chuan a lu a lo bu ve ngat a. Sipari chuan, Min lo kuah rawh le, Lasi te khawvel ka entir ang che. Tiin a nui var var a. Ralhnawla chuan Sipari chu han kuah thlapin Sipari chuan, Hlau miah suh aw, Lasi ten khua kan chuan thin dan angin khua ka chuanpui dawn che ania. Han ti leh te tein Ralhnawla chu a han kuah let a, boruakah chuan an kang zui ta delh delh a. Ralhnawla erawhin boruaka an kan leh kan loh lam pawh a lo ngaihtuah thei meuh lo thung a. Tlangval thaza rual zek zawk, nula hmeltha leh duhawm zet mai awm ngheng a han inkuah beh chial mai zawngin taksa insilai rilru in a hre veng veng duh riau mai a, a bikin Sipari te ang. Mi aia nau chawbawm duhawm bik riau nei an nih phei chuan mipa rilru zawngin a hawi loh tur lam lam a hawi hma bik riau thin a. Chu chu ral hnawla buaina pawh a ni. Sipari chuan a awm bawr khuh turin puan pante nem nal zik zek bak engmah a si lo va, a awm bawr pian hmang chu a nih ang angin a lang titih a. A thawk zawnga a awm bawr han insep leh det det thinin ral hnawla awm bawr a rawn nawr leh dat dat thin te chuan ral hnawla thawk a ti sak riau va, chu chuan khaw danga hawi tir hlei thei lo a ni ber mai. Engtiang chen chiah nge boruakah chuan an kan tawh tih pawh hre meuh lo va, a awm bawr a rawn do nem khal tal tu ngawt a ngaihtuah lai chuan Sipari chuan Kha lam ngawt ngaihtuah lo la, Ku, hnuai lam khu han hawi chhin teh. Nui ri hak chunga a rawn tih chuan ral hnawla pawh chu a harh chhuak ve zawk a. A tih ngaihna hre lo chuan a duhawm em alawm. Ti a lo chhang let ve sakin ral hnawla chhan dan chuan Sipari chu a ti zak ve deuh te pawh a niang. A hmai a sen tan tan a. Ral hnawla chu han hawi chhuak zui ve nghal thuaiin a thil hmuh avang chuan a phu dawr lo chauh a ni. An awmna hmun chu khawi lai nge tih pawh a hre thei mai lo. An hnuai lamah chuan ngawpui a hring dup a, chhak leh thlang chhim leh hmar lam chu kawlkil thleng rawhin a lang ni mai hian a hriat a. Sipari chuan han hawi kual la. Tlang hrang hranga tle sep sep i hmuhna apiang khu lasi te awmna tlang a nih khu. Hringmite zingah hian kan inzar pharh nasa khawp mai a. Keini leh kan chi leh kuang te hi khawi hmunah pawh kan awm ti ila a dik ber ang. Amaherawh chu hringmite mit hmuhah hian duh hun hunah kan inlan thei ngawt lo va. Nangni hringmite nen hian inkawm te chak viau thin mah ila A tam zawk te hi chuan min lo hlau emaw a ni a, chuvang chuan mi bik te hnenah chauh hi kan inlan thin, tia han sawi zuiin ral hnawla chu a han hawi kual vang vang a, tlang hrang hrangah chuan sipari sawi angin tle sep sep hmuh tur a tam khawp mai a, a then te chu a tle a tam deuh a, thenkhat te chu tlem te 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 pawh an ni hlawm. Sipari chuan A tle tam deuhna khu lasi an awm tam tihna a ni a, a tlem deuh te khu chu an tlem deuh tihna a ni mai a. Lasi hi tlang hrang hrangah kan awm a, nangni hringmi ten lal in nei hrangah, khaw hranga in awm ang tho hi kan ni. Amaherawh chu nangni hringmi te angin lasi leh lasi te hi kan indo in kan intibuai ve ngai lo thung. A han ti zui leh a. Ralhnawla chuan Sipari thusawi chu ngawi rengin a lo ngaithla a. Han sawi zui ve mai tur pawh a hre lo. Lasi chungchang lam zawng han sawi chiam tur a vang ve bawk em lah taka. A hnuai lama Lusei ram valchin lang hring dup mai leh khawchhak lama tiau lui luang ruih mai te chu an awmna hmun atang chuan a hmuh theih vek mai si a. Hmuhnawm thlir a thlir veng veng tham a ni. Sipari bawk chuan, Ka nu leh pa ten an phal chuan in ram chhunga lasi khawpui kan awmna hmun te pawh i la rawn tlawh ve dawn nia, tia han nui leh sen senin Ralhnawla chuan, Parte, a nih leh lasi leh hringmite hi hringmite kan innei a, nupa kan insiam ang hian a inkawp ve thei em? tiin thu dang daih a rawn zawt ve ta chat a. Siparin a chhan hma chuan amah bawk chuan, Parte, sawi chhuah tur chi a ni nge ni lo ka hre lo va. Mahse sawi lo thei ni pawhin ka inhre lo. Hmeichhe lam reng reng ngaihtuah ngai lo le. Hetiang kum kan ni ve tawh chung pawh a vawi khat lek pawh nula run a la chuang kai ngai lo ka ni a. Mahse nang hi dam chhunga ka kawppui tur atan ka duh che a ni. A han tih chhunzawm a, a thusawi chhuah chuan a hnawhna hle a ni tih hriat takin a thaw zui halh bawk. Sipari chu a han ngawi vang vang a, Lasi Lalnu Chawngtinleri pawh khan Lasi Lal fapa nen fa an nei a, nupa kawp chawiin an khawsa zui ta kha chu a ni a. Mahse Chawngtinleri khan hringmi a nihna zawng zawng kalsanin a hmel lan dan te pawh thlak thleng a ni a. Chu mai bakah a fate pawh hringmi hmel ang an pu lo tih te pawh sawi a ni fo va. Hetiang lam zawng hi lasi te hian kan sawi ngai miah lo va, chiang takin ka sawi mai ngam bik lo. A reng thu ah kumkhua i kawppui atan min duh dawn em ni? Nui sei chung chuan a han ti a, Ralhnawla chuan, Parte, theih ni se chuan thih hnu piah lam pial ral thlengin ka kawppui ni la ka duh asin, a han ti ve leh nghal sap a. Tawngkam in a daih tawh lo, duhthawh takin an inkuah bet chial a. A ke in lei a sik tak avangin Ralhnawla chuan hnuai lam a han en a. Chhawkhlei mual Sipari nen an inhmuhna lai hmunah chiah khan a lo ding reng tawh a. Sipari chuan khua a tlai zel a, Nangni hringmite hun bichhiar danin dai min dan leh rih lo thei si lova, i haw a hun tawh e, ka kalsan rih phawt ang che aw. Han ti sepin Ralhnawla pawh chuan Sipari nena awm dun chu la kham lo viau mah se, khua a tlai lam tawh a ni tih a hriat avangin a ui bet duh bik ta lo va. Sipari chuan a kut a han beng ri khep a, khawi lam nge a pan tak tih pawh hriat lovin a bo zui ta daih a. Ralhnawla pawh chuan khaw lam pan zui ve nghalin Khawdaia chuan kai meuh chuan ni pawh kawlkil lamah lo hniam duai tawhin Nuthlawi khup chen vel a sangah a lo la eng ve suar suar a, khawchhung lamah lut zui nghalin an luhka a chuang kai chiah tihah chuan inchhung lam atangin khual kunga a rawn chhuak ve chiah nen chuan an intawk chiah a. Ralhnawla chuan, E khai, khuala chu i va dam tha tawh awm ve? Tia be nghal thuaiin khual kunga chuan, Nia, vawiin chhunah khan ka harh hlawl a, Ka awm dan tak pawh kha ka lo hre miah lo zawk a. Ka nun thil awm dan min hrilh atangin ka awm dan dik tak pawh kha ka hre ve leh ta chauh zawk kha a nia. Kha dai lamah i tei chhuak em ni? Ti a han zawt letin. Ni e mawle, dai ka han hrut kual mai mai a ni e, ti a lo chhang ve in. Khua a tlai lam ta deuh bawk a, Khualthanga chuan an in lam a pan zui ta a. Chhunzawm leh zel tur.